A lo kal tur an awm tak leh min rawn chhunzawm ve mai se la tha nge. Vawiinah zirlaite chawimawina hun kan hmang dawn a, hemi hun min hmanpui tura rawn kal zawng zawng te kan TYC Pu BM a, kan Pastor Pu Danmawia te leh khawtlang a kan thawhpui NGO hrang hrang te leh nu leh pa te, class ten zirlai te leh Principal Pi Muanpui te, Pu Opia te leh HSLC leh HS, SLC leh BA leh MA pass rawn kal zawng zawng te Village Council aiawhin chibai ka buk cheu a. Leh vawiin zirlai hlawhtling chawimawina programme a rawn kal zawng zawng te inzavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu ni. Hei vawiin hi khawtlang tan chuan thil lawmawm tak mai a ni a, hei kan zirlai hlawhtlinna a step khatna hlawhtlinna te, step hnihna te, step thumna te hlawhtling hlawhtlinna kawng zawh tan tir te inhmel kan hmu a. Tih nakin zelah pawh Luangmual khawtlang beiseina in i chho viauin ka hre inhmel hmuh pawh a nuam khawp mai. Le hei thuhriltu ah hian nun chhungril dinhmun hrang hrang kan hmu a, Solomona hian nun hring nun hi a zir nasa em em mai a, harsatna hrang hrang a pal a. Khawmna hi i ngaithla teh ang. Pathian ṭih la a thupek te vawng rawh. Hei hi mihring zawng zawng tih tur chu a ni mai. Pathian chuan thil tih zawng zawng chungah ro a rel dawn si a, tiin Pathian ṭih la a thupek te. Kan hun te hlanin i ṭawngṭai ang. Lalpa kan Pathian duhtak min hmangaihtu, hei vawiin hi Luangmual Khawtlang Village Council court ten Helaiah khawtlanga zirlai pawl sawm te, pawl 12 leh BA pass te han chawimawi zawng zawng i ropui nan dangin min hman sak la, Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Pu Chairman leh kan VCP zahawm tak ni bawk DC a thawhpui te, Principal Second Battalion MAP English Medium School te, Principal Nazareth Academy te, kan Pro Pastor Pu Danmawi te, nu leh pa leh zirlai vawiina kan chawimawi tur lo kal zawng zawng te hmasain chibai ka puk a che u. Vawiin hi Kan Commandant zawng tak hun min hmanpui tur atana an ruat deuh khan in ka hria a. Mahse vawiin lamah Remna Ni Official Programme Convention Centre ah ropui takin dar sawm tang khan an tan a. Chutah chuan Head of Department zawng zawng nei a ni. Nizan zan rei deuh tawh lamah khan hun hetah ka nei dawn tih ka hria a. Enge ka sawi ang aw tih te ka ngaihtuah a. Sawi tur vak pawh chu ka hre lo a, mahni ah khan UMA ah ka lo tel tawh a, khata ka sawi ngai bawk kha, khatah khan hun kha ka rel deuh a, kha mi kha ka sawi zau deuh a, chu chu a ni deuh maiin ka hria a, mahse rilru leh ti tak zet a min lo ngaihthlak sak erawh chu ka beisei a ni. A hmasain indintir lawk thain ka hria a, ka inhriat chian theih nan a bik takin student lampang Pawl sawm pa zawng kha han ding lawk tih ule, vawiina kan chawimawi tur zingah class ten pass out zawng awle lawm e. Class 12 e aw ka lawm e. Graduate paruk aw PG. Post Graduate, MA, MSc, MCA, MCom le tha e. Tikhan zirna lampang sawi ka tum deuh a, Ka rilrua pakhat awm leh chu powerpoint presentation hi chumi nen chuan career guidelines hian ka kalpui dawn ni aw ka ti deuh a, mahse hemi platform lama han chhut tur ang chi te chuan kan pu ina min suggest ang te ka ngaihtuah khan a remchang lo deuh turah ka ngai ta a, chuvangin ka thiam ang anga han sawi kha ka tum ta zawk a ni. Awle, nu leh pa te inthawhrimna i inpekna a ni tih ka hria a, fate kan hlawhtlin hian. Ka pass i ni maithei. Mahse, khami avang khan i hlawhtling dawn chuang lo. Ka sawi tum chu mahni taksa hi hrehawma ka insiam phawt a ngai hlawhtling tur chuan ka chiang em? Mahni hrehawm hi mahni insat la, mahni insik rawh ka ti na ni lo. Mahni hi hlawhtling la malsawmna dawng tur khawpa mahni taksa inhrem phawt a ngai. Ka sawi thin, ka sawi leng a, mahni uaimai ah pawh ka sawi tawh a. Kei thingtlang atangin thingtlang ah vek class chu class ten thleng ka pass a. Kan veng a mau pawh high school chu nangni chu an hre lo a. Government pawh la ni lo, deficit a ni. Chu tan chuan ka pass ve a, Mizo tiang velah Aizawl ah pawh ka kal a tikhan Keia Saint Paul's atanga chhuak thiam tak tak, heta Delhi University atanga heta Saint Anthony, Saint Edmunds tih atanga chhuak exam an tam lutuk. Mahse anni chu an nei nung a, an neiin a tlin a, Saint Paul's an kal thei a, Saint Anthony's an kal thei a, an duh duhna hmunah an kal thei a. Distinction topper te an ni a, khami kha an an chhuang ka ti dawn nge ni? Khami kha hlawhtlinna atan lo hman an tum a, mahse an hlawhtling lo tam tak. Reng chu kan exam hun lai velah khan khatiang ho te kha exam khan chhuak a, kei chu tichuan ka chhang a, khalai mi ABC ah khan D nia, ABCD ah khan none of the above a nia, kha kha A ka nia, a han sawi tak tak chu kan zam thin. Mahse, rilrua ka nei ka nei ve reng chu ka thawh rim phawt a, keimah hi mahni leh mahni inbum a ni lo. Lehkha zirte hi zingdar khat thleng ka zir tia a ngai leh ngai Akbar was Akbar was tih chhiar char char thei a nia. Mahni inbum si lo a zir rilru zir phawt chuan chumi ah chuan Pathian malsawmna lo kal thin. Chu chu hlawhtlinna rah bi a ni. Chuvang eng distinction ah pawh kal rawh, Lunglei College ah pawh i va kal thei, JB ah pawh i va kal thei, Makina Aizawl ah pawh i kal thei, a nei nung deuh chuan Delhi ah pawh Shillong ah pawh i kal mai thei. Eng pawh ni se a college kal ni a ni lem lo. Lehkhabu ah thiamna awm vek, lehkhabu ah inzir thei tlat. Kan mains exam dawn hian hei IAS te, MCS te, IPS te kan ni pha lo. Mahse Pathianna malsawmna min pek dan hi kan sawi ve duh hrim hrim a. Principal ah chuan ka thawh rim chuan malsawmna ka dawng ang. Mahni ti tak zet a ka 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 tawngtai vak chuang lo, ka nu leh pa tawngtai na ka ka ring a. Keimah hi intihrehawm phawt chuan rilru leh ti tak zet a ka zir chuan ka hlawhtling ang tih ka chiang lutuk a. Chuvang ni khatah darkar 14 lehkha ka zir thin. Darkar sarih erawh chu ka mu ngei ngei. Darkar thum inthiar nan, chawi nan, insil nan, in relax nan, ni khatah darkar 40 ti tak zetin mahni inbum loin ka zir thin. Chuvangin a zirlai te kan hriat tur chu tuna kan kalna kan pass hi duh tawk mai lo a, kan eizawnna tur, nakina kan nupui leh huna kan nupui chawmna tur, kan pasal te chawmna tur, kan fate chawmna tur. La lawm e. Ka off key lianpui tak ka nia, a dang a tha khawp mai. Hei velah zirlai nu leh pa te leh helaia kan misawm te helai program hun hlu tak senga rawn kal khi ka chanchibei ka buk chu a, ka lo lawm chu a. Hetiang hun hi kan nei zen zen ngai lo ti ila kan vei khat nei na a ni a, thil danglam tak te pawh kan tan chuan a ni a. Amara chu fel tawk lo leh famkim tawk lo eng emaw chin chu a awm mai thei. Kan vei vei khat lai chuan a tih fel vek thei loh tih erawh kha chu veina kalkhawm te khan min lo hriat sak ta ula, kan program te pawh kan nei a. BA, MA leh MBSc, BCom tih te nen hian a vai hianin mi 45 velah hian zirlai laihlawh tih te hmel kan hmuh vek loh pawhin a tam zawkin rawn kal ta beisei a, nizan khan Ni ngai lo le. Lalrinnunga. A class te ho. Lalruatpui. ZD Lalthlamuanpui aw aw Pi Muanpui chungah kan lawm e. Samuel Lalhimpuia. F Lalrinzuali. District mi chiah hi kan nei a ni. A lo mung khawp mai. Ram tha. Melody. Anjali Aw khati zawng kha. Chaktu kan Pastor Pu Danmawia te Adjutant 2AC ka sawi sual ve ziah 2AC Pu BM a naupang te tana zirlai te tana leh nu leh pa te tana Thu tha tak tak min sawisaktu te leh citation min hnansaktu Pu Pi Lalhriatrenga te chungah khan lawmthu kan sawi a ni. Tichuan program angin kan kal. Ida ma'am, since I know this much Mizo only, so I'll use my boy Puia to translate for the Mizo, but I'm sure all of you understand English. All those who have passed. English in thiam vek em? Ka thiam vek ang tiraw? Firstly, I would like to thank. A hmasa berah chuan hetlai hmuna min sawmtu DCP chungah lawmthu ka sawi a. Chutih rual erawh chuan a hun takah ka rawn thlen thei lo vangin ngaihdam in mi ngaihdam a sang ber ka dil bawk a ni. I was people who have just passed, I have sneaked out of that conference and I have come here. Hmun dangah program ka nei avangin a ni a, hetlaiah hianin naupang tha taka pass te program hmanpui tur a ni tih hre reng chungin hmun dangah program ka nei a. So I have come here without telling them that I have come here. Chuan. बिना बताए मैं यहाँ पे आ गया हूँ वहाँ conference hall से। Conference hall atangin sawtlamah engmah hrih lovin hetah hian ka rawn kal tawp a ni. And special thanks to my friend BM Deputy Commandant 2IC MAP and all the parents and children who have come here together. Ka thianpa Pu BM. दूंगा because ये हिंदी में ज्यादा समझता है। A hmasa berah chuanin Matric te, Class 12 te leh Graduation pass zawng zawng te inzavain kha lawm ka lawmpui em em cheu a, hei hi in hringnun lo kal zel tur atana in rahpui pawimawh leh hmasa ber a ni. ये जो आपका अभी time है ये जिंदगी का सबसे important time है। Tuna in hun hman mek hi hringnun atan Hun pawimawh ber pakhat a ni a. If my father would believe that I am standing here, it is not possible because I almost failed in my 12th standard. Ani pawh class 12 a lo fail ve tawh tho ni. It's true. Thu dik tak a ni a. My father doesn't believe that I have still passed 12th standard. Tun thleng hian min la ring thei lo class 12 ka pass thei hi. Anybody from 12th here? Class 12 atanga pass chhuak in awm em? Mathematics ah mark 33 chauh ka hmu a ni. But it is important what you do after that. A pawimawh ber chu hemi zawh eng nge ka ti ang tih kha a ni zawk a ni. Nobody asked me my marks today, but everybody asked me what I am today. Vawiin ni ah hian tuman ka mark duh kha min zawt duh ngai lo va, vawiin nia ka nihna hi min zawt tawh zawk thin a ni. मैं बच्चा था I was the naughtiest child in my class. Kan class chhungah naupang chip awm ber ka ni ve thin a. My father wanted me to be an engineer. Ka pa chuan engineer ni turin min duh thin. So he gave at that time 1996 when I was in 12th he gave 20,000 rupees for my coaching. Kum 1996 ah khan coaching ka kal nan class 12 ka zir lai nia coaching ka kal nan cheng 20,000 min pe a. But I never went for coaching. Mahse vawikhat mah coaching ah ka kal lo a ni. I used to go and watch movies. Movies en turin ka kal thin zawk a ni. A movie and come back home. Ka sai bulin ka chhuak a, in atangin coaching a kal tur angin ka chhuak a, marawh chu movies en turin ka peng daih thin a ni. So one day my father went to the coaching center. Tichuan ka pa chu coaching center ah lo kal a. And he asked how my son is doing. Ka ka fapa in enge a tih thin tih en turin a rawn kal a. The coaching center person told your son never comes here. Coaching center lampangin i fapa thi vawikhat mah la rawn kal lo tiin a lo hrilh a. And that day my dad had beaten me so much I still remember the day. Ka pa in min vu nasa em em a. So. Ber a ni lova thuak ka pass vel eh Indian Army ka zawm ta a ni. But my father took me to all the engineering exams. Tichung chuan ka pa in engineer exam turin min la hruai lui tho a. I didn't pass even one single exam. Army exam for National Defence Academy. I was the youngest who joined and I was fourth in merit. Mahse engin National Defence Academy a ka kal khan a naupang ber ka ni a, a pumpuiah palina ka ni pha a ni. Because I was clear what I wanted. Enge ka nih tur kha ka chian em vang a ni a. So this marks just keep it aside. Today is the most important day in your life when you will decide what you want. In mark kha chu dah tha ula, vawiin ni hi in tan ni pawimawh ber a ni a, hemi hnuah hian enge ka nih dawn tih nangmahni nangmahni in zawhna hun tha leh pawimawh ber a ni. These marks are only for your parents to be happy or sad. Tuna in marks hi chu in nu leh pa ten tih lung awih nan bak a tangkai rih lo a. 10 years from now these marks won't matter. Kum 10 hnuah chuan tuna i mark hi tur ai hian a tha tur a, a tha zawk ang. एक ही advice रहेगा। Aw thil pakhat advice duh chauh ka nei a. जो भी करना है दिल से करो। Eng pawh ti dawn ula rilru leh dik tak zetin in ti tur a ni. और जो भी करोगे पूरा जान लगा दो उसमें। Eng pawh in ti eng pawh ti ula in theihna zawng zawng leh in chakna zawng zawng in hmang tur a ni. मैं रोज शाम को लुंगमॉल में आता हूँ बैडमिंटन खेलने के लिए। Nitin tlaiah badminton khel turin ka kal thin a. और मुझे बहुत खुशी मिलता है जब सारे बच्चे यहाँ पे वॉलीबॉल और बास्केटबॉल खेल रहे होते हैं। Aw, naupang tam takin hetiang laiah volleyball leh basketball an khel ka hmuh hian ka hlim thei em em a. क्योंकि अगर शरीर फिट है तो दिमाग भी फिट रहेगा। A chhan chu kan taksa a chak that phawt chuan kan thluak pawh a chak tha ang. Last में सब आप सबको all the best. A tawp berah chuan in zavai kha all the best. अगर किसी को मेरा marks देखना है तो आके देख सकता है। Tu pawh ka marks en duh in awm chuanin in rawn kal anga ka marks in lo en thei ang. और अपने मम्मी पापा को भी दिखा सकता है कि देखो कमांडेंट का मार्क्स इतना कम है। In nu leh pa te pawh in hmuh thei a, commandant sap ka sap commandant sap pawhin hetiang mark lek hi a score a. चलो all the best, कल लो मैं। Lawm e. Good morning everyone. Zing chi bai ule. Tukin zing chahnu lo ni chiah chiah I'm sorry. Le tu he hun tha tak mai hmang tura min sawm hi ka lawm em em a, min sawm tu te VC Village Council Court te chungah te ka lawm a. Tichuan tukinah hian kan 2IC zahawm tak te leh tuna thu sawi sawi zo chiah kan Commandant Assam Rifles te leh Pro Pastor Pu Danmawia te, zirlai naupang te leh nu leh pa lo kal khawm zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, tin lawmthu ka sawi phawt ang. I enge ni helai hmunah tuma hei kan sir te kan hotu te Pu Biema Sir Pu Biema te Pu CO-a te ka chhungte tur hi min lo pe thin a ni Pathian hian chuvang chuanin helai hmun kan thawhna pawh i kan enge ni mal takin kan awm dawn emaw kan tih pawn khawtlang hruaitu te ni se Engkimah min lo sawm a, min ngaihven em em a, chu chu i helai nu leh pa te i tam lem lo tim te hmaah pawh hian lawmthu ka sawi ve phawt duh a ni. Umm enge ka sawi ang aw tih kha ka ngaihtuah a, kan pro pastor khan ka ka chhiar tur tak kha a lo chhiar a chuan Tuaisi khan ka eh tukin zinga helai hmuna khawi ram nge i hmu chak min tih pawn engmah sawi tur hre lo khan Rome ah te ka zin san tawh cheu a, Vatican City ah te ka kal san tawh cheu a, Colosseum te ka hmuh san tawh cheu a, ahh Amsterdam ah te research paper kenin ka kal san tawh cheu ni maw? In miss khan ei min lai te ka nei ngai lo. A chhan chu kan nu leh pa te khan min hrilh em em hran lo va, kan generation ah kha chuan kan nih tur te kha min hrilh nachang an la hre lo. Nang chuan in van nei zia hi hria ula, zan tin ni tin hian zir tur hi kan ni tawp mai ni tiro u. Umm chuvang chuan umm vawiin ni ah chuan platform tam takah in ni chian thu ka lo sawi ve tawh thin a, pulpit ah pawh tam takah ka lo ding ve tawh thin a, school ah pawh tam takah kan lo thawk ve tawh a, so bulah a ni emaw vawi tam tak ka lo kal ve tawh a ni maw. Tichuan, chung zawng zawng chu eng ati nge in bulah tui ti taka ka sawi thei ka tih chuan tum ruh tak leh taima taka kan lo zir thin vang a ni. Kan mah kha a tha reng reng bik lo. Third ah te kan pass a, chung hun lai pawh chuan. Ruah sur ve iai a, a hlim hma chin a sur kha ka ring deuh reng a. Aw vawinia ka hma thu te leh ka bula thu te in vaiin chibai ka buk cheu a, zirlawm a vawi hun bik hetiang ang kan VC ten an han buatsaih hi a ropui ka ti khawp mai a, a nachang an hria ka ti a. Kan zirlai naupang mi bik tak tak te chawimawina chang hria kan VC te chungah lawmthu ka sawi a. An hmel inphek ti lo mah sela an hma lak phei chuan khawtlang hmel chu a ti mawi ve hle thin a ni. Fak an phu khawp mai tih ka kan sawi duh a. Thusawi hi ka ti rih tak dawn lo a, ti hlan lo sum dah mawlh mawlh mai se la. Tichuan, keini atan class ten level lehkha zirtir lehkha tawk tawk zirlai ti tha te chawi mai nan thusawi tura. Aw subject a ni. Aw pahnihna D art subject a la bawk a. Aw subject rin thei ang ber khan a pass a people art subject a la bawk a. Pass a pass bawk khawp mai. A first division tho ni a art subject Joel pass a pass tha ring khawp mai division a pass bawk a ni. Lalawmpui. Ramnunmawi. Aw chu tha khawp mai distinction. Palia letter a hmu a ni distinction a pass a division pass tha khawp mai. Lalcross chhuanga lah a pass tha khawp mai. Zemalsawnsanga pass a first subject la a ni. Zara pass a pass tha khawp mai. Zara pass a. Chuvang chuan a ngaihthlak dan te pawh kha min lo thiam sak ula. Hei vawiinnia Village Council te bul tumin zirlai ti tha te lawmpuina te an han siam a, a lawmawm hle in ka hria a. Tin, thusawi te kan ngaihthlak ah khan fuihna thu a tam hle in ka hria a. Zirlai te zirna lamah in insawr bing dan tur leh kawng hrang hrang fuihna an rawn sawi a. Chuan kan sawi duh chu. Division ah a pass a ni. A awm khawp mai. Lawmi. Nia First Division a pass a. Mipui First Division ah pass a ni. First a pass thei a lo awm khawp mai. First Division ah a pass a ni Puitea a lo awm khawp mai. Aw a kut kan beng dawn aw aw Mizoram pumpuiah hian pahnihna aw kan nei thei hi aw a van lawmawm em. Vawiina zirlai ti tha ti tha ten tia zirlai nu leh pa te, zirlai naupang te leh he hun min hmangpuitu kan official te inzavai chungah Village Council aiawhin lawmthu ka sawi a, hei vawinia fuihna thu leh lawmthu sawina hun nei turin kan hruaituten min ti a, a ropui hle a, mahse fuihna thu an sawi vak dawn ila, an sawi tawh viau a inzawm chuan si lo chuan engmah tangkai dawn chuang si lo a, happy. Pawl sawm Pahnih ah pakhat vel in an kal chho anga pawl sawm ho pawh kha khawpuiah in kal chho dawn a nih chuan ring kan inhria a, kan neih dan te kan inhre vek a, nu leh pa te neih bak a inchei leh. Pathian hnenah i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian duhtak min hmangaihtu, i hun tir lama i hnena kan inhlan ang khan vawiinah kan programme kan lo ruahman chu tha takin kan lo zo thei a. Tichuan, he kan programme min ti bahlah thei kan hman lai mek a, a han thulh ngai ang chi te, tawp san ngai ang chi te, tlan chhuah ngai ang chi te, hmanhmawh taka in lama tlan haw ngai rum rum ang chi te keng hun kan hmang chho thei hi kan lawm em em a, nangmah min hruai na a ni, lawmthu kan sawi e. Tichuan Lalpa khang kan pin kan hlan e. Chhungah khan dah tawp lan la mai dawn lo le. A